tlang au channel lo thlir chen tu zong te in zawain chibai le vek ole ton chum video a chuan khovel huwa pa rapper lar le hu hang nei lian ber te zingami Eminem biography be chana siam movie mu nom tak mai 8 miles ti hi toikim taka thira ngai thla khau zoi na hun ilo nei leng umiang kumsang kazukwa somkwa panga khan Detroit USA chuan street rapper Jimmy Smith anti chuamin avoi khat nan rap battle telve tumin a in buat sai na sahle a stage name Eminem dia shiat a lo mani in a stage name Bunny Rabbit ti manga perform chinin he aming hi anau panlaya sajupui ha ang tak nei chin ani awanga anu ko chin na ani nge ani mitam tak zing avoi khat in lan na tur ani awangin Rabbit apo azam le a practice na sat ang hu in a konfi lo ru le bokani heti mek la hian rapper papadok chuan a opponent chu chamkhum ngekin abon na samai a opponent chu a hne so thiamin mipui lampo in anlom tak zet a opponent chuan soitur reng a shat ve tak lo wangin chakzo kapuan ani zui bukani Rabbit a hun chu thleng ve in rapper lil tik nen chuan anin machon ve thunga a cham masazok lil tik chuan chongkam a thiam em awang le a hne so thiam em awangin Rabbit chuan a hun a thlen hnu po in cham tur reng a sheve talawa mi puilamin an lo bu chu buk nen azam buk si chu adang anal hlei thei tatlat lo rap chu midum ho culture betlata ngai mi puilam po in an deu so huai wangin atim te chuan ti phur lo tum eng angma se Rabbit chuan perform harsa ti tak zetin apam chul ta thak mai ni atlom chian em awang chuan Rabbit apo azakri ru hle ma se chian pali te chuan chak taka om tura fui sau sawin beidong lo turin an cha zui mol bok Rabbit ala za thak taka atlom pi ala ma hian Rabbit chuan har san na men lo tok bokin a Bialnu nen anin chena wangin chena tur in ala nei lo zuya hei wang hian anu zungol ve chu afin mai angai ri melta ani abel tum weber anu chuan a school kalaya ti du da chin tu greka alo che songkor toys pui lai chu ala phok zui anu hne na chuan kar ngi thum chung vel ambula chen veri chu dilin a tho mek na changa anbana wanga nadang a tho le to thu te a soilai chuan greka chuan musit takin alo nui so vel a chan chu Rabbit na thar mu na thok te chu jail tang chuak vek anni wangani greka chuan musit le thamlo tak taka ati zui zela wang chuan Rabbit a thin po in ator seng ta biklo an rideu ta lai mai ma se anaw lili mu hi lai chu anti har phata ka wangin Rabbit chu a in beng dai thei ta shamani atu ka achan pa wing chuan Rabbit churon mu in radio station a atho thuashil no chuan adu thu sam rapper hlotling tak ani theina na promote thei tur chu a zon mu sak thei a in rin thu te soyin ni zana thil thleng kha pui ka ti khop mai demo po thlon tekin kan record don nia atia mase Rabbit chuan na tho tur ka nga ri mai ti in a som na it om tak chu a nol sakri thungani achian future chuan ron mule in Sunday ya rap battle a om le don thu shilin tel le nge tura ngenin fui phur le viau chwa tumani khami zana om ho khan engman she to teu lo mai I theina zong I pholan thei phot chuan tu man vun ngau ini bik wangin an husi to lawang che ati baka muzo che tu win ka chu mirin tlak ani lo thu soin ringmi alo turin thu ron ape bokani achian te ho chuan Rabbit chu chau phur le tum na sa hle in mani in rin tok na anei le theinan an fui na sa hle bok atir lama zakdeu Rabbit po in athiam thil chu a show ve chan dia papadok le achian te churon kal thutin Rabbit le achian te ho chu musit le thamlo tak takin an ron tong khum vela Rabbit a thin twar lo chuan kuthak pha in anin phek swal zui chu ani ta der mai reilo te at chuan in chachen le thei shamin wing ka partin lama chuan an hle lu dwala mase chu party at chuan papadok le achian te ho po chu somve an lo ni chu ta wangin Rabbit le achian te chuan nuaman te zui vaklo wing kala chuin soi thiam ngarin papadok le achian te asom chan chu engdang wang ni lovin chian cha asiam an chat arin wang chau ani thwa soi ve tlat thungani
party na kodlama chuan rabbit le mei chepakhat elexita chu in mel shiatin an chanchin te anin shil ton hnu phei chuan anin holo ton dun hle rabbit chuan elexit chu an party nei mek na mun in lam chia to chunga chuan a hruai lut ve a hun nuam tak manga an party holai chuan an mek na in hlui hlon to chu miswal hoin mei chenau pang ho an pong swal na mun chin ani ti an chuak le si rabbit chuan anaw lili chuangai to ngal chu mun chu haral zok tha a hria ta wangin a chian te ho chuan an har ral zui ta bokani atuk zingala chuan thudeng khong tak dongin anin lwa chu thlathum chung lwa man an pek to lo wangin ni som thum chunga an ba te an clear man lo chuan an no chwa mai mel bokani anu tal ho theilu tuk chu rabbit a thenin atwar ta lo na te zonga lili tal chu lekha zirtir theive turin atia anola chuan nangpo engwak nge mo inei bigle kati theilo thil ro pui ti inei bi kami a alati let zek zui chonula ma chuan rabbit le achian te ho chu chhuak ho le in papa dok le achian te ho chu an mole a an mo sit tham lo lulai em awanga thinlung dam theilo lo thin cheve box si rabbit chu kara tanga chhuakin aswa zui ta bian mai le chuti anin phek swal noi la chuan rabbit a chian pa shedar chuan silai phorin papa dok le a chian te ho chu vowin an chian ho chu ti buai ngai ei to lo turin ati boka rabbit chuan ahmet puak palang ti hlawa bengdain ani silai da chatur zeilo lutuk la chuan ani lo lai aka phata rabbit le a chian te an mang an em lain papa dok le a chian te ho la chu an lo la in sa seng fel then zui vanei thak takin shedar chu a in hliam na lo thunga doctor po in ngai to ani lo thu alo confirm hlo mai Alexi po in abial pa rabbit a thona a thok ve mek a unaw pa mu chuan lamin rabbit chu aron mu a hun nuam tak mangdunin anin lai chin na chu a nge chho so to hle ani rabbit na bang chuan wing le Alexi ta chu an ina an lo leng reng ani ti mu in alom vak lo ti sha takin a chuak le mak an chen na in tlabal ri lutuk le an khosak har sari lutuk chu azak ve de ulek ni in alang mase Alexi chuan engma thil za thak aum lo thu shilin ani na dik tak chu za pui ngai lo turin ati ve ani atuk lama chuan nu berbial pa grek achron kalin rabbit anu Stephanie chu athut hnuah omani ti lantirin thu hote wangin kutat khak vela rabbit a thin thok chuan lo khoi ve ngalin Stephanie po in a thel zo meu talo anaw lili chuan a hlawani ti a hriat hnuah chau rabbit chuan a top san ve du chawani abial pa in akal santa ka wangin Stephanie la chu ake chhia ani tabera mule mal po anei thei ta meu lo anaw lili po ngai to lo le ka mi pa wanga zuwa in ring wangin rabbit a po athin rim kher mai Stephanie la zam du bi khek su kachunga thil chalo thleng zong te hi nangma wanga thleng ve kan ni hi chu wangin min chhuah san ro ati takmak mai rabbit a po in arwalin angai to em chin anaw lili chu shwai chuak ve ngalin na a tho chunga lili lo boy pui in huam tak chen an nei le zela wangin a van nei tak zet bokani heti megla hian a nga hlel em rep recording anei hun tur chu a thlen chep to awangin chale bon takati adu awangin rabbit a po a thok rim chin ngei mai wing chuan future run rep battle omle turatan ahminga peklu sak thua sei chuan rabbita atilom lo ngei mai a phalna lami alawa ahminga lo thelu ve runga tawang chuan a chhuah chha zui chiam mase future chuan papa dok hi nela kadu em wang chawani ti chuan eming chia to nakha isiam chale theyanga mi zale ngai san ini theidon sin atia rabbit chuan chutiang enga ama katilo kapa ang maya kanuna lo enrol ve sek hi ban san ro atit mak maile achang mangaya athil tia po lomna reng anei lo wang chuan future po alung oi big lo hle ani achong kam man chuang tlai taka wang chuan rabbit po ain thiam lo hno le viau ma se omzia om to hau si lo wing ka thona radio station a recording ati hun tur chu thlengin phur takina kalve a ma se Bialnu Alex le wing ka te lo che songkor toys light chu phok thutien ake chevek ani ber mai
athin rim ril runa chuan wing ka chu kuthak ngal bianin athin orna chu athup thengang lovani mase wing ka ero chuan enga ma ngai lo takin papadok le achian te ho chu thurwal puin rabbit a ho chu an lo chang taran maile rabbit chuan kutan thak ngei don ani ti sha in anaw lili chu in chunga lu turin achila chu vele wing le midang ho chuan an soi sakron ta chiam maile papadok phei chuan ka hlumatum man hial mase wing chuan phuba kala to eti in alo dang thungani tuna zet chuan rabbit din mun chu a cheto hle are thei boxi Bialnu le achian paten an phat san bok nen achian chaber future nen la anin kar a khito boxi anu nena ero rabbit chuan do soi ve zain a mai duk central te chu a chet swal na awanga anei te anni thua soya anu po in a thu soi chu a oi mel vak lo he ei tur ka hon cheu mai ti in chung lama lu turin a som zuya ami ze original anglo tak maya anu hlimle phur mel a mu chu rabbit po in makati ruviang mai Stephanie chuan bingo changa dollar sang thum zani aman thu shilin thla enge mo za chunga anin lo man tur po andai zan ri don ani anna thona po rabbit chuan an boss du sakna dong ve hlavin poisa tam jok a tho chwa theinan ship siam bel sak ani a chu chuan rabbit po na sataka ti phurin pabadoka ane ngei theina tura rabbit la tel le ngei po chutumin a in buat sai le chanta ani zana chuan a hmangai em chin tu a chian te honen chuan in mukhom le in a chian te po in papadok le apol te chuan an nobron nek ti lo sheve in khoilet ve chuan chak le mase rabbit chuan rabbit manga phubalak chu chazokin a she thungani chumi nu chuan rabbit chuan a an khum ngek a chian pa fel tak future hena chuan ngai dam dilin a hmangaya a thil soite enga ma ngai sak lo wang te chuan a in thiam lo thua soi buka future po in a ngai dam dil na chu pom sakin papadok chu ne ngei turin a fui zui bukani rap battle chu ne nita in final a ommek papadok atum turin rabbit chuan mi pahni a ne phutangai dona first round na rabbit chuan papadok a chian pakhat like it chu tumin like it chuan a musit thiamin angei om thiam rem hle ma se zam du bi khau to lo phubalak chaka tui halna rei to em rabbit chuan adew so le thiam hle thung mi puilam po in an lom viau hei wang hian rabbit chu chak zo ka puani in round dot lia chuan rapper loto nen anin machon le ta acham masa zo ka chang loto chu ache chatak zet endulam phei chuan rabbit chuan soive tur po ashiat an ring lo hial zo mase maktak main rabbit chuan ngei om takin achang le thiam tat zel to a ache chhale to hle hei wang hian chak zo ka puan ni le in atop nan papadok nen chuan anin machon don ta ani papadok chuan rabbit chu cham ma saktirin ati swal chiawa ta hle papadokan asoi chiat na tur le a tham lo na tur zong te chu rabbit chuan ama in ka nana mang fai vekin papadokan a mu sit na tur thil zong te chu asoi chwa khal vek boka a chian pa wing kan a phat sana te nom tak te chu soi chwak vek bokin papadoka ming tak ani na dik tak engkim mai chu puan vek bokin soi tur a she zat ngei mai achung chang engkim rabbitan alo she fai vek mai chu papadoka po in makati tak zet athu cham in phaman le atong kau che ne solu tuk chuan mi pui lampo a thap thangang mai a huna thlen ve po in papadok chuan soi ve tur chuang a she to lo a mu sit na tur le adeu so na tur zong tela a soi ngai lovin a soi chuak vek to mai boxi hei wang hian cham tur reng chelovin adanga ok tatlat maya atopa phei chuan beidongin stage chang chuan a chuk taringuta hei wang hian rabbit chu rap battle champion a puan alonita ani rabbit heroine a title hum chu enga te vakti chuang lovin za thlak taka phuba alak na chu tok in asia a street rap battle chu ti chhun zom atum to lem lo bokani future chuan ama anga host rapper ni ve tura somin ilar zwal pha theido na sin atia mase rabbit chuan ama akala rapper lar ni ve nge chu atum ve thlata wangin asom na chuan no sak thunga
future li achian te po in athutluk na chu za sakin ama kong zo turin rebite chu an thaliam ta a tichuat kumsang khazakwa somkwa parukle kumsang khazakwa somkwa pasari in kara changkhan eminem tia mingcher chhochanin kumsang khazakwa somkwa pakwa changa vo inni thlenga ahming dai to lo turin aron lar chuakta ati thei ome ole engpo ni se tun chumatan chuan khatichin kha nileri mai sila video to thlenga milo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dangalo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chen tu zong te in zawain ni manwam mangcha mutuile evik ule